Ole tunjuma hian mouse mai cave lampanga kaldona buk moi tak le munom tak mai nia mun sang sanga mun dangdanga zen zen lo ania enge ne kan kalate milaben sakle vectorin kan som jawa amun hi adang dai vea amu munom pamu noma en manla video en manla tak ani thainan theitop ke panon chwa karon tum don dia buk ming thang tak ani vea helai mouse mai ke fi sora jerap munji om tho ania la tlo lo te le lam hu lo te inam chon han mu in mu ve ngei dan kan du em awangin video pa hian kan cover sham ania enge sora ko chunga ani ni amasa lama kan video te kha min lo en sak tu te in lo chuanin khaminia lak vek kha kal vek kan nia chuwang chuanin man moa thil ti deuh kan ni wang khan a phele mu nom lo deuh te a omani chuan in mi sia themna kha kanan ngen masa a chuan thei topin keni pon tran kan langa ai avenue mu nom jok le en nom jok te po a ti te kha kanon tum sel don ya chuan min la subscribe lo tu ten in lo omani chuan khongai takin in mi tu sakna subscribe karon dil ngal bok chau ani soi nu heng lai chu khoi po hian migeler mi chu khoi a po hian kaldoni la kangkalna kong hun tin mai hi amunom zelawangin tuna kan mouse mai cave kalna tur buk kalna tur po hi akong hi tlem tiam kan non tilang vele zoi ani hoi velila amu nom awanghen amoi awanghenin kan tilang lo thei thin lawa mu nom tia en nom ti te in lawom kan ni awanghen ka tilang le zoi thin ani heng lai tlang chip zola kan han tlan lai teng te hi like le comment te kha khonga in min lo ti sak ve ula chon keini tan pon phurna chakna min pe ni ti kha kan thiam ang in kan record le nok anga video te han upload le anga nge ne mit la thei tur ber le mit tlei thei dan tur bera ron lak te kan tum don dia mithiam takle idea nei tha tak cameraman thiam tak ina an thla ka tan hen ka I thin khapa camera tha tak nena la ni sela mu nom takin keini lak le tam tak aya mu nom hena chuak thei ngei don ani ti hi kan sereng sia keini dona san pa camera po ni lo phone la hi la mai hi kan nia chuwang chuanin lang dan kan thiam lo ba ka nge kan video kan camera man te a thatok lawa chuwangin anina a hlutna te le a moi na te a pho chuak zolo thina ni ti kha min lo se sak ula thei phei chuan heng lai migler ma om lo te in lo ni phei chana mun nge ya in lo mu ve a in lo en ve hi ka tu sak thin khop mai chau thil
chu mun nge ya ena fia hianin amoi dan te a hlut dan te a ro pui dan te hi adang bi khle thin ani te kong pui te amam thae me ma han tlan te po hi no ma la deuh taka ngai te po hi kan thlang zum mai ni amaro chu kan soi fo tongin kong pui a that po le film khur anga ya kong a tha mitin kan tlan chaka kan film khur lo deuh tlang puya chu wang chuan kong pui a hianin motor khal chi te film khur angai hle ni tunen huni kan thleng trep to a tun helai a hian hei puk lut tur chuanin stepa han kal chho tan ani a min lo en sakula alung bang moi hiate enge ni in hu ve kan du awangin kan han thiam lo chungin kan han video kan la kan han upload ve do na ni hi alu ma pon lampang lung dan ani a ki hreu hruat yen puk chung chu kan han lut dona pon alu na ani a kan soi to kan mun tin mai a hian voini mihring hian tam ma sikul chol lai ani a intilim ten mi tam takan kalani kan ti kha chon hei ke ni po puk chung chu kan han lut ve don tana mu ang hian ten lung hi ama khop me far tur ang mai hianin ama chang taxi hian omani lung te kan lut phei sel nga ten asor bok khle thua maya ama klom le nin lung hi heng hi han piai bala han koi tlia mai tum po hian har sat tak ani chang tak ani chang tak chuan a thente anon let le boka ti khan tuna chon lightin an lo thun eng vek to a chung lu po engma har san na om to lawina kaltlang par thei do ni eng hi lungbang ani a maklom khop maya moya dang dai hle ni khuanun aduan sa reng ani etu mishing siam chop ni lawin khuanu duan sa original kha alani ni lo abang lam abang tin mai hi tian chi sang yana khat phei feka moi hlom hle ni tian achunga te yanin thla te an lak pui bor hlom boka achunga in tau palte le tluk te om lo nan light hi an lo chi eng vek to kalpon nuam to hle ni tuna chun hei abang hen enula hetia in mejon tril mei thei le koibal mei thei ang chi ten na oma amaro chu ataka chon ani mi lawa nget takin chen chang takin a om tlatani
mihring khoi dang lam om mi alo ha ania adang ta in amor hle ni khuanu duan sa original dik takha tiang hi alania ei pu ka chon chen khat lai ate deu la jan lo la thim be dewa han kun ngai na lai mun te tlem chu ala oma athina chuanin alo zau le boka tiang khan mun nuam tak chu anniversary chimni puk chung hi chu ting kal harsa anilawa amaro chu amun hi amoye mawang hianin tlo hi aloa amun te ahla chia em lawa hla tak anilawa mitin mai no pang thleng hianin alu chu thei wang hianin tlo tu po hi anga le ni hatiang ang puk hi mun sanga hian mu tur hi aum zen zen lo ani tian no pang ho te poi tian anon ka yan nu le paten ti khan no pang thleng hianin alu chu thei veka bang hi moi lo me ma atang dai ani ei lung bang abang tin mai kha abol dan te ai nang lawa chunela hitle min akwa te deu hleka bangin ei no to deu hleka chena hi chuanin phone lai than on han ngai na lai chin te tam lo toy te hi om ve a mi wang hian tam tak phei chu an lut du lowa ta china kan mu te po garon le te ponom kha amaro chu rei lo te nia tlang chum toy te me ni in tau pal ero chuan nadu khop mai alung hi achanga azung boxe nadu takani chu bang chun elaya kotea kan lu lai chuanin kan chip lampang hi kan vuan da ufar zela phê về các cái like ha chuẩn tìm lại cái nằm chụp phê để tỏa nông bằng hiện môi thế chân mặc khóc mấy anh là nâng đài lên thính dùng te saru te anga amaro chu nilavin hengi lung khania moi khop mai anang dai le ni
khi chung lampang ania chung lampang te tikhan kan lakuala chuột phá lungania bơi mam pul mai ni mam tle lum lup mai ni abang hian ha mam takhianin apol kan ti tiang chui thiam danin mam takhin apol khua mai ni hila lung phei chu uluk teu hin anu latian atlas sep ani sparkle ta ang mai hianin atlas sep ani hila lung hi uluk teu hian anu la khu atlas sep ne moi hle ni hila lung phei hi chu chuan video te poi kan ti muang teu hle ka lo sa thiamang chuma moi khop mai atle neu no hin pothei tur kan nga ya moi hle ni sparkle velte tiltle an lo the ni lo mo te kan tia ka kutten kan tuai vela amaro chu chu tia kan lo ni lawa dan chul vela eng ma chu tiang kuta kai kha om thei lawani ama lung pian second vesim simani moi khop mai chunga thlate an lo la mol boka khi chung lampang ani lai hi azawa chung lampang khani zela he deng te poi hi yan kal phi be zela lai poi kwa jim deuh hlek at lemin ma se kal har sa chu ni mi alawa
ding chungin kan kal thei lo tin la ti kha ani mai ni khlai po kha ni alu te bel em ani a chuat kan kal na vel a tum nu mai ni lung hi ruwa tui tlak lai ruwa tui tam lai chuanin a chhunga hian tui te tlemin a tling ve deuh thina chuan a bang tiang te pawh hi ron tawng ve a phim khur taka kalero a chuanin a nok sak lovin a ke intiber boi lovin a lu tlang thei tho ni ting te ceiling atanga ron uai thla ani a thei to pin kan han lakwal ve chu nia a fi angemo an shelawa en tlakin an chok ram se kan ti khop mai la mu lo ten mu no mi lo ti ve nge kha kan base se ya chu wang chun e en tlakin han chok ram se la kan ti le ni moi dang dai he ni kin te ki chun he get up ko top chu kan chuak le ta helai khania kan un chuana kha nge ni heng hi chunga thla kan lak zoi zoi te khania
môi đằng đại lom lê nè chuan tiền pon ka hei kan lu phei na lai vel chung kha ni a chuan ka han chuak phei le a kan lu lo na lama tang khan he lama na kan chuak ta de ya dustbin te pawh an nei changkang khawp mai chuan helai ah hianin kasi dress a in cheina hmun thlalakna hmun te pawh kha an lo siam ve ata hian a duh chuan mi pakhat cheng som nga chaw in kasi cultural dress in an lo thuamin thla te lak theih ni chuan ten a hmun hi kan chuak phei le tawh a helai pawh hi mihring an lo tam khawp mai a hmun hrang hrang atanga rawn tlawh tu an tam thin kan tih kha helai pawh khan lo tam hle ni ni pawn a parking a motor khat thup mai a ini pawh kan motor dahna lampang kan pan phei a amarawh chu kan naute hian tawlhpahrit ah ka tawlh ve leh lawk duh e a ti a chuwangin a bul lawkah hianin naupang hetia intih hlimna tur hi an lo siam a tah chuan an tawlh ve leh lawk bawk a naupang intih hlimna infiamna hmun tha tak mai a bul lawkah hianin parking sir hian an lo awm a hahdam thlak thin khawp mai a bul vek hi tikhan a ngaw vek a a nuam hle ni chuan khati zawng kha tuntum kan puk kalna video kan rawn ti len leh thei te chu ni sela khawng aya en lo te min le subscribe lo te lo chuan min lo subscribe sak vek turin in khawng aina kan deal non le video te theiang rawn ti len leh kan tumanga chung te pawh chu min lo en sak zel turin kan sawm chawa kan thiang ang le kan thei ang te rawn ti lan zel kan tum dawn nia in zawai chungah lawm thu kan sei e